Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, i aw min hriattir leh la, kan tam lam leh kan tlem lah buai lotu Pathian chu kan chawimawi che a, kan fak zel ang che. Lalpa nang chu i ropui a, engkim in i thupek an awi thin a, thil siam zawng zawng in i ropuina an hmu thin a ni. Lalpa zainah pawhin i ropuina hmutun Lalpa kan rawn kal a, Kan inkhawm ni Lalpa ni min neih sak la, a bul min tan sak leh la, a tawp min thlen leh la, kan hnenah lo cheng la, i Pathian zia te, i ropui zia te, Lal i nih zia te, hnehtu i nih zia te min hriattir leh la, teima taka i rawngbawlh i chanchin tha hril thei zel tun i kaihhruaina Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Umm. Nuam ka ti a. Zanin hi Timothea lehkhathawn pahnihna bungli changana kan chhiar ang e. Nang erawh chu engkimah fimkhur la hrehawm tuar la, chanchin tha hrilhtu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Tih thleng ni sela, Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mawl min sawmsak rawh se. Amen. Hei he thu hian min zirtir a, thupuiah chuan nang erawh chu nang erawh chu nang erawh chu engkimah fimkhur la tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Nang erawh chu engkimah fimkhur la. Hei fimkhur hi a ngai em em mai a. Mi hian Lalpa rawn kan bawm ti mai la kan che ziah te, Lalpa fakai phone khawih kan thlanna te hian mi hian kan nunah hian an eiin an ei lo a ni. A hming ringawt a Lalpa rawn bawl tih feh chhuak ang hming pu si a, mahni nun a taka lang si lo hi kan ramah hian inthup hi an tam em em a ni. A pawi ka ti. A takah chuan kan lang alawm, a takah chuan kan tha kan felawm, amaherawh chu a tak taka Pathian be pawptu kan ni em? Amah chawimawitu kan ni em? Amah ring tlat a bel tlattu kan ni em? Tih hi pawimawhin ka hria. Mi fak leh chawimawi phut a rawngbâwl ang chi ti leiah chuan an lo hming tha pawh ni maithei, mahse vanah chuan lawmman hi an neih ve ka ring lo a ni. Zainah hian fimkhur a pawimawh hle mai a, he kan khawvel chhe tawh takah hian fimkhur a pawimawh zia chu kan hria a ni. Kan fimkhur a, Pathian rawngbâwl inti si a, Pathian fak leh chawimawi kawngah ti tlat thah chat che em em si. Khawi hmunah pawh ringtu kan in hi kan lan tir tur niin ka hria kei chu. Kan hnathawhna ah chauh, kan biakinn ah chauh hian ringtu nihna kan lan tir tur niin ka hre lo a ni. Zainah hian keini helai lo kal te leh YouTube a lo thlir tu te pawh ngaihtuahna zau tak hmang ila. A tute pawh hian smartphone kan nei vek mai ni. Chutah chuan eng nge kan hmeh chhuah, eng nge kan thlir, eng nge kan sawi, eng hi nge kan rilru min la hnehtu tih hi ngaihtuahna vawiin chu a lo lut nasa zawt zawt khawp mai. Chhungte kan inneihsak a tha e, kal kal thei, duh duh ti thei. Pathian pawh ngaihsak lo ka hmuh ten ka rilru an a thin a chang chu. Lalpa a chang hian chuan a va fair lo em tih chang hi ka nei ve rum rum thin. Amaw chu hreawm tura a tih lai tak hian hreawm taka mal mahni chu din a ngaih pawh rinawm taka ding tur hian Lalpan min fuih niin ka hria. Chutah chuan Pathian beisei hram hramtu kan nih te A hniak nung zui hram hramtu kan nih te a pawimawh zia. Timothea lehkhathawn pahnihna bungli changah ni hian min zirtir ni. Changrukna kan chhiar chuan bungli changrukna chuan ti an ti a, kei zawng tunah pawh hlanin ka awm mek a ni a ni sia. Ka chha ka ka chhuah hunah ka chhuah hun a thleng tawh e. Intihsiakna tha chu bei la ka bei zo tawh. Ka bei zo tawh a, ka tlan ka tlan sak kawng, ka tlan ka tlan ka tlan siakna kawng ka hlen tawh. Rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Tunah chuan felna Lallukhum chu ka tan dain a awm a awm tawh a, chu chu Lalpa ngaihtuahtu fel tak chuan chumi ni chuan mi pe ang. Ka hnenah chauh ni lovin Ka hnenah chauh ni lovin a inlarna ngai a inla a inlarna ngai ngaina apiang te hnenah pawh a ti. A inlarna ngaina hnen apiangah pawh chawimawina lal lukhum chu ka tanah leh i tan dain a awm em? Tih lai hi tak hi ka rilru a lang a ni. Hei a chang chuan inkhawm tih kan thahnem thin hle, a chang chuan kan tlem a. A chhan chu damlo leh awmpuitute kan ni a, an damlo awmpuite an that viau pawh inkhawm peih tlat lo ten awm ve bawk a, a inphut thei lo va. Chutah chuan Zainah hian ka han sawi duh chu, Bible chuan ka hming avanga pahnih pathum an awmnaah chuan ka tel zel ang a tia Lalpai kan hnenah a tel a ni tih kha ka sawi duh a ni. Zainah hian nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh a ti a ni. Kan rawngbawlna hi awm ang tawk khi chi hrang hrang a awm a ni. Mite tana kan lo tawngtai te, kan khumbul mi tana kan tawngtai te, keimah tana ka tawngtai te, ringtu hian tawngtai te, Pathian pawl inkhawm ho te kan ngai pawimawhin kan ngaisang tur niin ka hria. Zen ngaisang lo hi kan tam em em mai ni. Rawngbâwl inti reng si hian kan nunah a lang lo a ni chu tam tak chu kha api bulah pawh ka lo sawi bawng bawng a ka sawi tawh lo mai ang api chuan a hre vek a kan nunah hian Pathian hian lal nih a chang tak tak a nih chuan amah fak i chak ngawih ngawih tur kan ni khawi hmunah pawh Lalpa ko ngawih ngawih tur leh a hniak nung zui tur kan nih ni a lang chiang em em mai ni. Zainah hian eng nge kan tum? Pathianin kan rawngbâwl dan te hi vanṭain lo en ta se la, kohhran hrang hrang kan rawngbâwl dan te tha a ti ngem? Mihring nge kan inchuh thlarau bo kan vei tak tak tih te ngaihtuahna a lang lian em em in tuna ka rilru a lang lian em em tumah ka va sawi chhe lo amarawh chu Zaina erawh chuan fimkhur taka ringtute'n kan nun kan hmang a, sual kan huat a ngai a ni. Sual haw si lo Kristian, sual ti reng si, Kristian inti tho si kan tam lutuk lai hian kan ram hmai hi a ti bal hle in ka hria. Tawngtai kan ngaihsana kan uar loh chuan awmzia awm lo a ni. Hei Bible chhiar chhuah ka tum a, vawiin khan zing khan Exodus ka chhiar zo chiah a, Leviticus ah ka kai chho leh dawn a ni. Ka theih tawk hian chuan Pathian hi tan hian ka inpe ka tih laiin kei pawh a chang chuan ka rilru hi a mang ve hmak thin. A chang chuan maw tawngtai chak loh na tih ka nei ve alawm, a chang chuan ka bei tih a dawng ve thei lutuk, ka lungngai ve thei lutuk amarawh chu Chung zawng zawng ah pawh chuan hrehawm ka tih apiang hian he Bible chang hian chhelna min pe a, Pathian lam min hawi tir leh thin a, amah chu fak lo thei lo, tawngtai lo thei lo, Bible chhiar lo thei lo hian min dah thin a ni. Chu chuan alawm ringtu nun chu min khalh ngil thin ni. Zainah pawh kan natna avang te a then chu hei ah ni 30 ah te zei tur te an awm a. Chutiang chuan kan mah harsatna kan la tawk chutah chuan enge kan mah tawngtai puitu kan mamawh leh dawn. Kan tawngtai zel ang. Zainah pawhin enge kan tum Lalpa chu ka chawimawi ang min tlantu ni si a kan ti ve thei dawn em? Kan ngaihtuahna hi eng zawng nge a kal? Hei tunah pawh zei tur an awm, eng na nge ka hre lo kei chuan. Mahse helai Pathian chi beibukna kan nei ni. An tan te pawh kan tawngtai thin, sak thin, min hre lo mahse an hriat ve kher pawh ngai lo Lalpan a hriat chungah tawk. Amar chu Lalpa pawh fak si lo tana tawngtai tawngtai kei chu chang hian chuan ka thaina deuh thin. Ka zep lo. Kan tawngtai a, kan han fui a, sim tawh rawh kan ti a han ti leh a. Kei hmu chhuak tawh dawt hi min hrilh tui an tam ve tawh lutuk a nih chu. Chuvang chuan Zainah hian duh tak tak te tan chuan hrehawm tuara tawngtai pawh hi ka huam a ni. Amah chu Lalpa kan zawn dan hi nuamsa taka Lalpa zawn a, nuamsa taka rawngbâwl te kan tum a, Lalpa rawngbâwl hi a nuam lo. A ropui. A ropui lutuk amarawh chu keini mihringin ropui kan ti Lalpan ropui min ti ve kher ang em? Tru, keini a tha kan ti Lalpan tha a ti kher ang em? Tih hi zain chu ka rilruah a lang lian khawp mai. Helai hmunah damna kan duh a, kan lo kal a, kan duh chu damna a ni a. Amaw chu chu damna pawh chu kan zawng peih lo va, kan thlir peih lo ni chuan a sawhkhawk chu kan la tawk ngei ngei ang. Amaherawh chu Krista hnung zui tur hian mahni nawmna kan nuam tih zawng te, kan hlim zawng te. Kan chak zawng te hi kalsan a ngai thin. Kan khum nuam tak te kan kalsan a ngai. Kan in leh lo nuam tak te pawh kan kalsan a ngai. Kan thian tha te pawh a chang chuan Lalpa avanga kalsan a ngaih chang te awm thin. A chang chuan damlohna chung chung leh Harsana tawk chung pawh kan kal te a ngai thin. Chutiang chuan ringtu nun kawngah chuan harsana tam tak kan tawk a ni. A sawmtu chu ka lo ropui lo a ni thei, amah chu Lalpan a hria. Kan awm dan a hre vek. Kan nun dan a hre vek. Zainah hian kan sawi duh lai tak chu Timothea bung thum Timothea lehkha tawn pahnihna bung thum chang 13 chuan tin, Mi sual leh tihderhtute erawh chuan mi bum leh bumna awmin an sual an sual zual deuh deuh ang, a ti. Tihderhtu tih hi maw Pathian eti kan ti ang Pathian ih mite hmuh a ringtu tha ber anga lang si chhungril lam pang corrupt farisai em em si te hi tam tak hi a awm theih a ni. A chhan chu Setana hian Pathian thu zat ve mang hian min bei thin a ni. Chu chu nitin hian phone kan kawng ngaih tluk zet hian Bible te keu tam ila chhiar tam ila phone a kan en tam tluk zet hian Pathian thu te kan kah chhuak tam sela. Chu chuan min ti chak ngei ngei ang. Amor chu ka Pathian thu te a chhuak tlem em em mai ni kan kha atangin kan sawi khat a. Khawvel chanchin leh news chu kan sawi zuah zuah thei. Mahse Pathian thu hi kan nunpui lo, turu kan sawtpui lo tam tak chu. Engtin nge hetiang hian kan ram hi a dam ang? Engtin kan inchhungkaw leh kohhran a dam ang? Engtin miten kan nunah Krista an hmu ang? Krista hmu tur chuan keimah hi ka alh chhuah ve ngai lo turu, keimah hi ka puak chhuah ve ngai ni turu. Dik takah chuan kan ut a pawh kei ai upa theuh ni zan a khat tawkin ka tawngtai ziah mai ni. Tumahin ka lo tawngtai ve ang e zanin chutin awm ngai lo reng reng. Ka phut lo. Amah chu Christian Hospital awm khawm te kan ni a, kan ti kan thawk ho turah khan kan tang ho turah ka ngai. Amah chu tawngtai pui chu kan duh a, mahni pen chhuah ve chu kan harsat a ni. Ka, kei chu ka ti, ka ni pawh ka bulah awm a, inkhawm ve rawh. Ka ti, kei chu ka tur a, duh lo chung chung chu ka ti lui dawn lo chu ka ti miah, ka ni pawh ni se, ka ni lo pawh ni se, tu pawh ni se. Frank deuh hi ka duh, frank tawp hi ka duh a ni kei chu. Chuvang chuan hei ka pi pawh a lo awm ṭen zan khat kha chu mian peih lo san deuh a, a bak hi chu nuam hi a tiin ka hria a. Helai kan kal a, a pi kan tia awle ti nalh mai a, a nuam a ni. Hetianga Pathian faka kan chawimawi ho ten keimahni leh pawh kan innel a, kan inpawh a ni dik chiah sawi chuan. Zainah hian eng nge kan dam chhan, eng nge kan nun chhan, eng nge kan tih chhan. Naktukah chuan inkhawm pawh kan tam leh lek mai thei ka hre lo kha kha chu a chhan chu umm heta inkhawm chuan Sunday school certificate kan pe thei kan tia Sunday school certificate laka lawmman dawn te kan chak a ni la lukhum khum thei tur khian kan inbuatsaih hi kan lawmman dawn kan chak ang bawkin vanrama lawmman min pek tur khi dawn chak hian kan tui hal ve tur a ni. Tih hi ka ngaihdan a ni. Chuvang chuan he lei a lawmman te chu a chhe leh mai thin, Lalpan min pek tur chu a chhe tawh dawn lo reng ang, chatuan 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 thlengin Vantik lo te pawhin an dawn ve theih lawmman ropui tak Lal lukhum kha kan dawng dawn a ni a. Chumi dawng thei tur chuan kan tih chang chang, kan beih chang chang Pathian lam kan zawn a, nang erawh chu engkimah Fimkhur la tih ang deuh hian hreawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna ka hlen rawh tih hi ka chang duh em em a ni. Chuvang chuan kan rawngbawlna awm tawk te te awm vek mai ni. Tunah pawh inkhawm rawngbawlna, tawngtai rawngbawlna kan neih lo hengah zawng zawng te pawh Lalpa ropui ber sela. Pathian ngaihah hian mihringte mutah mi ropui leh Mi langsa ni lo mai la, Lalpan min hriat chuan kan tan hian a va tawk em? Kan tan hian a va tling tawk em? Ka ti a ni. Chuvang chuan he kan zin kawngah hian lungngaih leh harsana chhumte lo zingin buaina thla te lo zar fo in thin mah sela, Lalpa kan din ngheh tlat hi a ngai a ni. Lalpa kan di loh chuan din nghehna tur dang hi awm chuang lo a ni. Khawiah mahin lawmna leh hlimna famkim tak tak hi Lalpa lo chuan awm lo hmuh tur awm lo a ni. Chuvang chuan he kan zin kawngah hian harsan te mang a na tawk mah ila hrehawm tuar chunga Lalpa rawngbâwl a hniak hnung zui turin leh Lalpa chauh chu ring hram hram tur helai lo inkhawm te leh YouTube a lo ngaithlatu lo zawr mipui te he Good Friday lo thleng turah hian i thinlung tak takin Lalpa thihna thi ve turin leh. A dang a thawh lehna chuan tihdam a tih thianghlim i nih theihna turin i thinlungin hrehawm tuar chungin Kalvari lam tlang hawi chungin i thinlung zawng zawngin Lalpa chu a tharin lo hmangaih ve rawh tiin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiate Lalpan kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai lawk ang. Chu nungberi chu tawite kan puan chhuah leh kan sawi tak te, a ngaithlatu lo thiltu ten tisa thler hlawh pawna kan neih theih nan kan zafai atana mal min sawm sak turin i Fapa duh tak Isua Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chungin kan rawn dil e. Amen.